pu moderator kalome zanina Mizoram azuzor ahun to ziati tan ngama mu varsai da karon din the hi chuan Lalmalsawma ni pu moderator zanina hian Mizoram zukhap na dan kan mang ahlo tlingem ahlo cham chiang lutuk kan ex-chief minister pu zoram thangan engting eti Mizoram kumnga chung kan sarkar lai khan zuwanga thi mi sanga ai nan tlem thei lo shim mati antam at zuwanga thi antam zia soinan kan lo cham ati meilawa lo chame ati ni kha tin pu moderator chutiang khobakan lo cham zia achian nu chuan zanina hian kan ti thei masak ber chu zor ani don lom ni pu moderator zu hi zuar ma sela kan control ne lawang anti train adik na chen po o mai the ama ero chu zu kan khap hian kan control zovem kan control zo lo achiang kan mu rang va muala kan mu pu moderator kan control zo lo ro chuan kan u nau zu in te hian zu tha in an phu kan zuar mai tu ri tui in ro chuan so in le in lo chu dan dang deve pu moderator congress sarkar nuaya MLPC kan man lai khan kum sang ni som panga kum tir thako chung le khan vai be che som pakwa point pali chu lak lu ani zu chia tin pu moderator chumi kum vek chuan zu wanga zu permit an zor theinan an permit la ka tangin vai be che som ni pali point pariat pani kan la lut hem mai tuna hian a thonai nan zuara chi eng man pelo hei a thoni na luang ral nei mai nei pu moderator tin pu moderator zu kan khap kan ti zu hi zorala hun lo kan ti Mizoram dry day puan ngai khopin kan zuara pu moderator kan du huna kan lei thei po ni lovin kan in ngei an du chuan an ron deliver thei kan she chiang zu zorala hun lo ti hi chu man in bum na me ani nun chuk chu kan nei na me ani pu moderator advisor to chief minister pu TBC ven chungan heti hianti zuzor du lo an fa te zu in phal lo hi zu in phal lo hian an fa te hi zu zalen narama le khazir turin an da thinati hei hianati chian chu zu hi kan hotak dak lo a umna kan tu le fa te kan da ngam pu moderator ring tu zu omna buai nge kan du zu om reng chung po ring tu buai lo Krista ta rin om ngam ring tu kan du zo du in thang thei pu moderator sarkar le kaushan in mong zom na Mizoram tun theng zu zor kan la thei lo chan hi eng wange social economic le health factor ani lo kaushan wang ani pu moderator kan sarkar shuai tu dien zu do hi a hlo cham zia an she chiang lutuk political ball an manga atlin lo an lau em wangin kaushan an tlona chumi te pani sarkar le kaushan nung thakin hi ton na wang chuan mi pui nol pu hian kan tuar ta ni hi ti chuan tu ge lok pui mi pui kan lok pui em teu lo lutuk sarkar kan lok pui em a teu lo mai pu moderator zor gan ngai tu nai kan zor ngai pu moderator Pawl anga kan do hi mi mal angin kan do tak lo mi mal ngai dan ai zol ko chunga paron tak ko shan upa emo rong bol tu emo kan ron mi tam zok chuan zu hi mu mal taka zor andu to pu moderator hezu kan zor khap na hian enge min la dal fo le tu nge min dal le tu mit menge kan la ven ataka ilut ngamang u pu moderator zuzor hi atul to ani zuzor hi kan tan atul to ataka ilu khung ngamang u
กะโลไหม